Aw hei vawiinah kan sawmna te leh kan ngenna te min ngaih pawimawh saka Lawngtlai Press mite hun hlu tak mai sengin helaiah program te kan han buatsaih thei a, min han ngaih pawimawh sak hi kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan a hmasain keimahni zpm Lai District Headquarters thalai te hi OB introduction a hi kan pe lawk ang a, ka sawi apiang kha khawngaihin an ban lo phar zel sela a tha ang e. Lalramnghaka Khawlring Vice President ka veilam mi hi a ni a, tichuan Lalpekhlua Vice President, tichuan B Lalhmangaihzuala Treasurer, C Kapkima President keimah hi ka ni. Tichuan Lairam mipuite kum 2026 kum thar chibai zpm thalai Lai District Headquarters Lawngtlai chuan kan buk cheu a, duhsakna kan hlan vek bawk cheu ni. Democracy ram kan nih angin Lai Autonomous District Council pawh General Election kan nei a, a result pawh kan hriat vek kha. Hun rei tak sorkarna piang thei lova a awm hnuin Lai rama ngo lian ber hmalakna in sorkarna a rawn piang chho ta a. A lawmawm hle a ni. Chuti rual chuan kan ngo te khan hma lo la hma deuh sela sorkarna pawh hi a awm tawh mai lovang maw tih chu zawhna awm ve thei a ni a. Zpm thalai Lai District Headquarters Lawngtlai chuan sorkarna kan LADC-a lo piang chho ta hi lawmawm a tih rualin kan MDC zahawm tak tak te patling taka awma ram hruaitu ve meuh chuan Principle nghet tak neia zing thu leh zan thu ti danglam mai mai tawh lo turin leh Lairam mipuite an phu ang ngeia sorkar ngheng nghet tak siam sak turin zpm thalai chuanin a phut tlat a ni. Politics hi sumdawnna ni lova ram leh hnam rawngbawlna hmun a ni tih hriat a tul a. A tul chuan Chhiatpui ve ngam pawh zpm thalai chuan huam turin kan MDC te a ngen nghal bawk a ni. Kan ram politics chi ri tak karah LADC-a zpm Legislature Party chuan huaisen takin opposition role play a tum dawn a. He thuthlukna hi zpm thalai chuan a thlawp tlat a, a theihna apianga tawp thlengin a thlawp zel dawn bawk a ni. Tun huna LADC-a ULP sorkar lo ding mek hi Lairam mipuiten uluk taka kan thawhpui zpm thalai chuan tul a ti a, chuvangin vawinia kan sorkar lo piang pawh hi uluk taka ena Fak an ngaihnaah chuan faka sel an ngaihnaah pawh sel mai tur niin a hre bawk a ni. Tuna kan sorkar hawn tur hi term hmasa lama sorkarna lo chelh tawh tute tho kha an ni a. Term tawp ta a an sorkar lai khan Master Roll, MR, zanga zasarih sawmnga chuang lak a ni a. Khang MR lak te kha a nihna takah chuan Politics khelhna hmanrua liau liau niin a lang a, chung an MR lak te ngei chuan an duh ang an tihsak tawh hnu in chung MR te chuan in vote tam tak kha an pe kan hriat ang khan tichuan vawinia kan MDC neih an seat zat te pawh hi lo chhuak ta niin a ngaih thei a ni. Chung mite chu date ni khat thla hnih 20 26 khan banna order tihchhuah leh a lo ni ta hi zpm thalai chuanin nuihzat thlak a ti a. MR lak mipuite hi an lainat awm a ti tak zet a, hetiang mipui bumna hi tun hnuah chuan thleng tawh lo se a lawmawm hle ang. Heng politics bawlhhlawh hmanga kut thawhna thleng laka zpm Legislature Party MDC te thuhruka an awm hi zpm thalai chuan lawmawm a ti tak zet a. A hun takah chung lam khian a la rawn hung chhuak leh ang tih hi Lairam mipuiten i ring tlat ang u. Kan LADC leiba, liabilities, thlirin zpm thalai chuan sorkarna hi tual vung i ko thiam lo tan chuan kalpui a harsa dawn hle in a hria a. Kan LADC Financial airlock nam nun hi a harsa mai palang tih a hlauhawm dawn hle in a lang a ni. Chung kan LADC leiba te chu han thlir ho ta ila. Pakhatna pension leiba liabilities kan tih kha nuaih 3054 chuang a ni a, salary indaih lohna nuaih 3477, VC salary leh non salary nuaih 45.36, MR bill department hrang hrang LADC mi nuaih 770 leh point paruk pariat a vaiin nuaih 7295.73 a ni. Cheng nuaih 7295 point pasarih pathum hi kan LADC tan chuan burden lianpui a ni lo thei dawn lo va, hei hian engtin zel nge min nghawng dawn tih chu hunin a la hrilh ang chu. Hetiang hi kan LADC dinhmun a nih mek laiin Mizorama sorkarna chelh mektu zpm mla zawng zawng ten Mizoram min enkawl danah zpm thalai Lai District Headquarters Lawngtlai chuan lawmawm a tiin lungawi thlak a ti a, kan thlawp tlat a, an hmalakna malsawma a awm hi lawmawm kan ti tak zet a ni. Union Budget 2026 27 pharh zawh taka Mizoram share State share tax tihpun lo ni ta 0.500 percent atanga 0.564 percent hi a lawmawm tak zet a. Tin, tunlaia topic rawn lar thar leh deuh Lengpui Airport ram Indian Air Force kuta hralh leh hralh loh chungchanga party inchirh thehna zpm party media in a chhanna kan kut a fai e, kut bawlhhlawh kan ni love an tih CBI hial chhuitir an duh thu an sawina hi chunglamin a chhanna nia kan ngai a, zpm thalai Lai District Headquarters Lawngtlai chuan lawmawm a ti tak zet a ni. Mipuite pawh a sawi chak lam lam ni lo, thu dik zawk lam awn tlat zel turin kan ngen a ni. Dikna in a hneh fo thin. Kan lawm e.